Vawiini Thangluaia in slab chhun hi November ni 29 pui muak muak khawp mai thawk pawh kan tha hnem e hei tian tumah hi inhlawh an awm lo a tian amah hi mistiri ah a inchhuah nghal bawk a ni tiraw lawm em e aw. A in ban chhun dan kha in hmu chak deuh in ka hria hei khi a la lawr fur mai a sei zo bawk a ani chu a slab chhun hma hian a ban hi tin a ti lawr sa vun mai a a pa em. Thawk pawh kan thahnem khawp mai vawinia hian mi sawmnga vel chu kan thawk chhuak daih a ni. He lamah vula te aw in la chiang deuh te aw vula lui dung sangha ei rem tu ania aw hetah rin a aw ani pawh hi ni tho sangha hmel ma hetah aw pu chhuantea samak hmutu kha. Hmelchhe deuh hmutu kha aw aw ru vang e hei kan zo khat a tlem kan la chhung zo lo deuh a chhuak tu lam pawh an hah hei ha tawh em. Hetah an veng pa Paṭau a Puarti a nu lampang te hi kan la chiang ang e he lamah line line tha khawp mai umm kan zo tep maw umm hetah Tirinthangi chau tawng a ni pawh hi hei. An zo tep te ai zawng hi a awm tawh a helai hi tiang kan chhung phei a ah in pawh nuam dawn a zau tha dawn khawp mai helai a lai ban hi pahnih a dah thian na hi chhan hi chu kan la hre lo a idea a tia pui khawp mai a idea ania hei a laia ban pahnih te kal thiang hi in sak dan dangdai hetah rini te mawi mawi te. An chau tawh aniang an thu huk tawh mai. Hian kan in sa hi kan in lawm kual zel a. Kan zo fel a lai a lai velah hian a pawng dah duh tlat mai si a a ID hi tha khawp a a laiah hian a ti pawng dawn ni awm tak a ni hetah puia bawihtei bialpa thin a nia a tha dawn hle nuam dawn dup dup. A ei in lam kan bei dawn ta chu hmain kan chhung zo vek a vawiin thangluai puitu te thangluai a lawm a ni thangluai te chhungkua umm he ka dawh tlem ve khang lek han dawh te chu a eng dawh tlem hlawm ang a. Hetah aw an principal aw pute te he lo fatu an ni hei a nei tur tui hnai takin an lo buaipui a lawmawm hle mai hetah a mawi te aw hetah lungdur veng parawn te aw pu chhuan te te. Thil a ṭam tawh bawk a deuh rual aw hetah kawmthlang pa Rempuia ka hming pui tho a ni hetah Rina te sangha ral hetah Puruna khum kun khawp a a hmel pawh hmuh hleih theih loh. Hetah pi Rinthangi a chaw lak hi tha lo khawp a ani hi a dawh tlem thei sin aw Pu Malsawmzual te Pazai kunga a che anih chu rapthlak tak a ni. A feli quarter veng parawn nupui a nih hi aw quarter veng parawn nupui kha ania nupui pawh nei hmeltha khawp mai he lamah aw sialhawk nula hmeltha mawi mawi te umm. A thlalak a tha lo a nih pawh hi dawh tlem lutuk he kan chei hi tui hrim hrim vek a ni umm sawmte te ei teuh tur umm hetah puia bawihte bial pah tui kan tih kha a nula rim a tlangval lai chuan ball but nen nula rim thin a nia. Tleirawl chhuah lai E tawh tlem khawp mai ni pawh hei ei in lamah chuan kan hrisel na i pan khawp a. I dawh nawn leh dawn em? A dawh nawn zel thei. Chaw ka ning tih ka hlau ngei. Ei ṭawh rawh hrilh a. Lamah nu ho a rawn kal dawn lungdur nu aw Lalmama kan hmel kan hmel en ang hi ni miah lo nia aw kan chaw dawh hi chhe te kan dawh a. Aw dawh nawn chu la cho khawp mai ti hian mukbang pui tlak thiau an ni aw chhante a te umm he dawh tlem ve dawh nawn leh theih maw aw vit te he hmel en hian hei chawlak hi tha dawn tih chiang reng a tluang te ei tawng aw vawiin anga hian tuna arsa ang hi awm tawh dawn lo ni aw. He lamah a vul a eii i tawh rawh e ei hnem dawn tuk he lamah aw putia putia an lo puar tih te he ni pawh an chawlak a tha keih keih e hetah quarter veng parawn e ani pawh hei hei an in ania hei a buh lo thleng a vawiinah hei buh pawh nghah khawp mai tin sawmnga a nei a lasi pawh kha a zawl teuh tawh kha pa em. Hetah ruat a umm hetah quarter veng parawn nupui a feli umm nupui hi nei tha ania aw. Sa a lo siam teuh mai thang luai a hei arsa lo buh chiah hluah mai tui khawp mai. Aw khati zawng kha a nia tun tum thang luaia slab chhun video kan thlir ho thei zawng te chu.